January ni ruk thole ni kalta marcha ke zikhat zali shal kan tum kha bo inni a hian bo inni thleng hian aman kan hmulawa mase aman kha an laka hian kan be sei to lawa kan marcha trip khat pickup trip khat an phur chho kha kan be sei a tian bo inni a lei tu pa ni a kan hriat pu huwa pa hanin hei aron da let le a bek adik thlapin cheng zali chuan a leita chuang lo ani ti kha kan soi du a min ti buai hle a bo inni min ti buai na kara ero chuan kan marcha bek ang te kha kan han mu let le kha kan lom hle tho box si a chu tiang chuan in kan din hmun ani a hei kar khat don ani to ni ruk ni a chia ani sari ni cham ni lovin ani ruk ni a chia tian an lo let la chuanin hei kan thu nei tu lam te po an lo kalan ni pon ti ngai na wak a hrelowa keima ni chuan an marcha la tu te laka hian be sei kan nei sang lawa kan marcha bek an lei theilo ni chuan hmu kim kha kan du ani a tian an lo thlenga kan police lam te po an ron langa katia kan lung oi kha chuan an ni pon thu le hla le kha an nei vak lo ni in na langa nei vak thei po an ni lawa kan pahnih a phur chuak tu te le a be a marcha nei tu te kan in rem kha chuan an ni po tikhanin an lo om rin om ve kha ani mai a chu tiang chu kan din hmun ani a tuna hian marcha an lot mek ani a anei tu ten kan bek ani kan bek a bek hre chiang ten hei kan bek ani ti in kan han la dara chuan video hmasa ka siam a khan lung oi lo zz min chuk na sa zz te po kha an oma se om khop mai a tia anga in chuk vak lo hianin thudika hian I tanga mang u ti khan kan soi du a malak na tura langam tak si lo doi jok ti mai ang in chuk vak kha ching tam to lo wila thale in ka sia miril ru kan tina ka video siam awanga alo da let lo lau kha an ni wang khanin min chuk ta loi ani a kha ka video kha mu se lo da let se ti in ke chuan ka siama chu tiang ril ru pu dai chu ka ni a tikhan aron da let lo me ang pu huwa pa hian YouTube pa an lo da in lo I lo da thot sia an tia tikhanin min han chuk loi a trong kam na tak ti hian ka ngai tua ril da let tak in ta ang se thila wang he kan in siam ani apoi hle ani kal le in tikhan ron da let tur khanin mar para police te phudung sei police te in bia in tikhan an ron da tur khan an ron nor mai tura ka ngaya chu tiang ani reng ruala chuan ka ngai reng ruala chuan pu huwa pa hian lo da lo se an lo hle awang khanin kami da lo se ti lai takha enga tinge an lo em thu nei tu te lam hrila aron da nge tur ani le theilo ni kha chuanin ti khan thu kha kan ti thlu ka kan vati mai kha ka lo ringa ni ma sela alo ni ber lova keima khotwal mi te thatna tura du wanga video upload kha ati khan min ti ta deuh teuh mai si a lung hi chu a oi vak lawa han ti ngai na vak om chuang lawa ni ma sela thil dang poi jok a thleng lawa kan thatlang zel tura ngai la tiang thil ang te alo thleng to lo se kan du alo thleng le ni po in khotlang mi puite in support tha a tang ruala mi sual te do ngam tur le mani dikna hum him ngama rin om taka thil dik lo chu do ngam turin kan in fuin kan in som vek ani chuanin ka video lo en thin tu te chunga lom thu ka ron soya in ril ru ti nat ka tum lawa in ril ru ka ti nat na ero chuan min ngai dam turin ka ron gen mol che uni chuan kan hlim na te chu tham ral ta kan be sei na te po tham ral ta ni ma sela pathian in rem thajok min ruatanga aya man jok le aya
kan lunglom na zo ka kan la sal le nge the te po kha ka han be sei la tha ome lungrol na nen phei lai khai je lila dam chung ni a hianin in hir ngowa omna chon dam chung ni hi atoi lu ani ti kan sei du a video lo en tu zong te chung kwa khotlang ko san i chen ho na areng in lungrual taka khosa ho theu turin kan somin kan in nge le bokani video i lo thira wangin kalome